luang chuak clear tu te chi bai ule special blind school Durtlang zaithiam tenen voinia hian hun kanon mangdona anni hi an zaite po kan lo mu cheu to in karinga talen nei chatak tak te anni a ama sa in an ming in me sha tir na hun kanan mangdona ni kabul hnai ber om hi lal khongai pui kho te I ani a kon moi khwa ani adot lemi hi Agnes la shwai twangi Agnes ri ani a Bethlehem veng thang ani a adot lemi so Rabina ani a bongwa khwa ani atin adot lemi so zodin pui zodini ani a mamit khwa ni in atoberami so arlal muan pui kulikon veng ani zona ma saber kan zotanga tuberin ne min changang o muan pui khan min chang sela change helai hostel in hun man dan tlang pui lekha in zir dan tele sport lama te in lo in thleng sang leni in kan shia a hangte kha engting nge in bot sai chin lo manin lak to hotele in zin to na te khamin han chil ta che o I hostel kan hun man dan lang pui kha ka sei ma changa in zinga hianin dar nga hi tho hun ani a chuanin I zana hian dar kwale chan ve hi lai down ante chuanin zani devotion hi Tuesday le Saturday le Sunday zana kan mangta a chuanin khak o cha chei hun hi darli le chan ve a e ma sai kan e ya chuan e nu nung kha chuan kan e zo hun khani ma ya chuan school lampanga chuanin jing dar kwa a chan khan ta a chuan Monday Wednesday Friday akan devotion kha kan nei china jing lampanga cha Sunday ya hian jinga kan nei boka chuanin braille hianin kan zirta a chuanin class 1 to 10 hi ta special blind school a hian kan kalta 11 le 12 hi Durtlang higher secondary a kan kalta chuan college hi chu Shangbana college kan zomta a sports lama chuanin I Punjab a khan 2010 a khanin an sukkala ta chuanin All India Blind Sport Association ina an hwai hotan eta ta chuan pathumna apumpuya khanin kan la a chuan 2016 a khanin All India Blind Sports a thau khan razukkal le Delhi a ta chuanin medal kha som kan la ve a chuanin sports a shimshimi chuanin hemi jump high jump le long jump hi kan ti lauta abak zo hi chu kan ti ve veka chuan football le cricket bi ka chuanin kan football le cricket thi ari theya ari the hi kan mang china chuan kha anta chuanin school hianin no pangte inge tour te min nei puya chuan picnic le kan ta outing vel kha min nei pui chin bokani ani tak chu midwar zok te point kan ti theilo tam tak intia in chwan om hle mai ani le zona dotli akal leila engtin nge khote kan zot le khotanga engtin nge in zai chhaudan nang ma ni hi special blind school a zaithiam ti in kan lo shetap mai chewa engtin nge in zai chhaudan ti chuanin somna te in tong nge china engtin nge in ti lodling thei ve kem ti te kha khote mi han shil ta che o kan zai dan hi chu I kan senior te kha an zai china chuan kha la chuan no pangkan ni vain kan la tel ve lo ta kan ni chu chuanin kan senior ten han chwa ta ka kha chuanin I ti khanin keini khanin kan han ti chaule ta keini shimshim mi chu no pan lai achanga zai shimshim chin kha kan ni ta chuan female voice ang tak hi chuanin kan senior te an chwa nu khanin I kan ding chauta o somna hi kandong pathian zara kan va ne kandong ve deu ringa I kaushan angchi te le he mimal thu soi tur angchi te po in min som china kan thei ching china hi chuanin kan ti hlotling ve zer chin Engkima kai lo ta poi ang hia tu po som na ngai thadu lo chu an so non fo do nem ni tu mai do nem ni u na ong ni
dia Agnesi kazot le anga in zaina ati han soundtrack nge in manchin live music ten in zai chinem live music ka in zai chuan ni le instrument te in nei cha em nang mani to ka chan instrument te in play theve kem ti te thleng khan han soila o biakin ve kaushan vera kan zai hi chuanin soundtrack te kan manga chuan achang chuan guitar te kan mang thinta hetlai kan zai hi chuanin live music in kan zai tlang puya ma se duang tokin instrument drums ti te keyboard ti te kan nei thalo emema play chu kan play thei ve kani soibel du nei ame man pui instrument chung changa te khan soibel du nei em instrument hi nge ama khanin chan maria puwan nei tluanga te chan ho khanin keyboard chatak mai min pe a kan lom lu tuka amaro chu hei hunte lo kala ta chan mi sang sang ku chi sang sang kan lo khoi ta lo rim ve ta chanin kha man the ta shi lawa chanin live music kan ti kanin holo guitar po Henry Varte mi present kan lom lu tuka chanin masela live ang taka han perform tur kha chanin bass guitar te ro nga ya kha kan nei lo ta lead guitar te chan acoustic drum se kha kan ot ve ma chu instrument a chanin kha ka soi bel tu ani le chung I drums te iti in instrument o zong zong te chu in play thevek do na mi nang mani student te zinga changin kan theve lu tuk tel ko wa chan clear to te kan sha chawang in special blind school no pangte hi untalented em activities dang anti lei thelo wangin music lam hi antuya khang an instrument mamote pe theite kan omani chuan anwaya phone number a hian minron sha tir don nya khote zirna zongchanga khan ahar sa itm exam na ate I exam na ate nang mani ninjak theidon khatyanga te khan engtin nge inti har sa I
mit var school kan kalhian a har sa zwala a chan chu writer kan nei wang hianin keima ni ina kan du ang tok khanin kan chang theilo china I chumi a chuanin a har sat na chu ni deuh meya Ignacy nang nge ni soi dui ne chu vel bok chu ni mai o ani le man pui exam chung sang ati khan enge ni har san na to te o writer chu ni mai writer ne chu boy thla o writer ne kha boy thla ka huna du boka chanin kan ni tur ang ani phacha lo china chu ni mai ani le mo tu na zo na ka soya nga amal te te mi lau chang don ya o kho te chang bok in ti meng o tu na khoi in hu thei lau ta ani I khoi mu thei lo wang khan inu na be don chang te mi te aya nyam big nge in ngai chang te inei chin nem ti kha zo na ma sa ni ta se ti chuan eng tin nge I in nem chin o beidong chin I beidon chang kan nga lu tuwa chan chu I engkima zirna chung changa te po le hei I thil dang kan chet vel na shimshima hianin ma ni hi in khonga hi ol ema I ashe ompo kan ti china keima ni jing kan han mi chuanin enge kan mi ta del ti po hi kan thei ngila han lim takin kanom china ma se mi zinga midwar zinga kan han om cha hianin kan dang lambing na hi kan she china chu ai ashe om thei ema ma sengin I she om kan ti khanin om zia anei lawa I pathian I kan neya pathianin adu taka siam ve thaute kan nia chu wang chuanin I kan beidon chang nei maila I pathiana beiseina kan neya hianin pathiana wangin hlim takin tuna hian kan om ve theiani aro pi hle mai ani le akne si o I beidon chang tia khanin kan nei ve thawa ma se I chiante zinga te midwar bula kanom te hianin tiang kan mit thatlo na khatyang kha kan sheve tlata chuwang chuan a buai thak a harsa ka ti thina I hei achang chuan vui lek chang te pok kan nei thawa ma se ke pok ka inhem na chu pathian engkim ti thei pathian ania adu ang tokin ke ni mishing te po hi mit khom hu thei lawin min siama ama ro puinan ti ro pui tura min siam kan ni wangin I pathian na hian be seina kan nei sanga I pathian lo chu be sei tur alo chan be sei na tur kan nei chuang lawa chuwang chuanin khatyang khan ka in hnem thin pathian na atik aro pui kop mai I rabina I an soi vela be don chang te nei ve ngai em ke hi chu be don chang hi chu kan nei vak ngai la wa chuan pathiana in hat tlat me so wang sa ni be dong ngai la wani mo a chan le mai ti chuan zo di ni nang I be dong ve ngai em beidong chang chu kan om ve thin thawa ma se chu u khote de se angin ke po pathian hena kan ha mani in tha du na te nei to ngai em ni le be don wangin la nei la mo e man pui nang an soi vela ka beidong thei ru tu ka ni kum thum vel chung ka chu chanin ni dam te po chak lo ve hia khup khan ka beidong china a chan chu ke chu ka mi thi ka pian pui ni lo ta kum som ka tlin han del ta chau ta chanin ka ta khanin I he kan play ro chau ve chan don khani ta chan hey aizol life ang te chu kan shi chewa ka len chwa te kan chak ve ta ma se mu thei meo lo kha chuanin in chuga in khung chu chat kha ani to mai ta kan khovel kha aron zim ta lu tuk ta cha kha ta vela khanin ka be dong chawa ma se tuna hi chuanin pathiana ka in ngata pathian hianin ka ta na chaturin engkim hi min no rat sak zoka zirna la mani se hei the batopi min pui tu chadeu de te zitir tu fel tak te min pe a chanin tiang zo khanin ka ngai to chauta tuna chanin ka lom let ling to zo kani pathianin ye middel asyam chan cheute arong bol tur aro puina puang swak turin in mi te del tir ti in muchianga alom om khop mai
i chuan khote ka zot le lo kang hei BA pass to ni in kan shia a i izirna konga te enge BA i pass to a i mapa ka engi ti em middle te tan i tho tur om ve ni sha em nangma angboka khom hu fya theilote nena i thu cha du te han soi te che o zirna hi a chalu tuka I nge kan dam kho chwa theinan khatyang khan zirna hi chalu tuka chuanin I ma khwa hi eng em ema I sarkarin keima ni I royal ban laute tan I nge 4 ceremony I vel kha ada a I chuwang chuanin I zirna hi I kamit chat lau puite po hianin I zir nge an thei phot chuan hei kan skula te po kan admit thaya a thlon vekin kan admit thaya chuwang chuanin I local ve chho sela I zirna hi tlai lua ta omlawa I ke I in enge upade utopo khani sera azir du phot chuan ta kan zir I sarten misten an zir tir thei veka chuwang chuanin I enge mizoram hun shang shanga I kamit chatla pui omzong zong te po kha hetilai muna I local veka I lekha te lo zir vek tur khan ka du sak em mani tin kan soi bel du chu hei writer hi I writer mga exam kan ni wang han amboi thla kan china po kan soi to thawa I kan du chu I writer tel lo hianin keima ni in I exam ve thei to ila ti hi kan du a I keima ni I kan quality po a chat I nge kan zirna konga po khanin ma kan sonzo kan ringa I kan exam na po tun aya I kan ti chat thei zo kan ringa keima ni apo confident kha a omzo kan ringa writer hi I ngai lo hianin keima ni hianin I board exam te khatyang te kha I keima ni horop nge hian exam ve thei toila ti kha kan du thu samanya Mangai dun na tuar na te Amakin na pasang kong ngay na Vano bui na kasani Di na lang tuwag at lang may
la hian musician te anom ve thunga kabul nai zo ka mi hi lelung muana ani apu muana kan ti mayanga apia zo ka mi hi mar thang zwala zwalte ya ani a ani hi helai muna musician te ani a ama sa in pu muana kan zo chenga eng musical instrument nge I play china eng tin nge easier chwa heta ka ti ve ta ka chi phai phuleng ania chuan chimi chu ka ti ma sak ba chu saka jo somri pathum kum ani chimi chu ka ti tan na ma ra chu tu ma han zir tir le thei wa ni lo ma ni zir ngai ni te chuan ange thiam tak ni dem lo mai la ka zai ve thei soi nang mai nin zir chau tap mai am ne ani tak zo di chuanin zwalte a kan zot ve thunga nga eng instrument nge I play ve chin keyboard le guitar hin me tu na ya chun khoi changin nge chu easier le ke da kan school an ka sir da guitar le keyboard chu ma se guitar he ka thiam sa zo ka chu menu keyboard ka sir le da a har sa em mu thei om si la wa har sai ti em har sa lem lo ve I pumana kan zot le lo ka nga I chumi musician ti lama pia lama chuanin thil ti chin enge le khabui jak ni ten kan sha a khami ka han sai chang te che zia khan ti la ni mingin ka zia ve la story ka zia ve chu ka ron jong zel che ti khani chu tun tha an zo lo na ka sai ju me sai ra tun tha ni khat ni thum khanin chen thum de kan ne chu upload to chu post to khoyang e chu chi chang te he achiar tu ni ani tak chu zale zel te tu mem tu na hem to ka zia le mek chan ve chu ka zia to ang tiang ve la ni le zia jong lo de lo ziak zel ro zwalte ya zona kan zot le lok chenga I guitar le keyboard I play chin ta ti chuanin adang te pop play le zeli la tu mem zir le zeli la tu mem ka tum dan tak chu en ge chu mo drum set thi ka tu ta drummer ni ka tum ta ma selangin drums ka ma khan kan ne ma se achia ta ka wangkarin guitar le keyboard hi ani mai guitar le keyboard chu du to ka play tur in nei cha em ani le helaya thalo chuan I pumana soidu dang ila nei em soidu dang han ti cha soidu tam ta om theng ma ra chu itilo jong sei vek sen ani lo ba achina khan soidu chu to khote khan han soidu lok ka du chu helai mun sikula kal tur hian he ke po ino panglo ta kan kum samla lai kan to ima se helai mun hi ikeni te tan chuan middle te tan chuan eng ma sum le pai ngai reng lo ba nge vandam ta fol le eden a five staring in para di sakan amne deu bera ani na ta ka chuan chu wa chuan sum le pai choi ngai lo wa tu na tv min thil tu te singa po hian ke ma ni ang boka yang amit lama har san nei ai lo om ve ni chuan eng ti lai po ina lu the renga kum bi thele hun bi thele om lo ni ti lai kha ha se tel do lo ke do la jing ne ro se ale alom om le mai
ti zong kha kanin kom theina hun ni sela kan hun ti top nan special blind school a zaithiam ten kalomilal pa imal somna wangin ti hlan sak ilo thlir hawang wa Say